phải sống ngáo cái to ngày năm rồi để thua pa servicing cho nên là lâu lắm lại vét châu mà sai Christmas chỉ bảy vét wow ấy với nãy chuan Ray Signas 110cc hậu cả ang hậu cả mò cần siam đồ nè ngay here thật lộ nó xuân một số anh nung thei lâu anh nung mọ lúc tu cả anh nung mọ thìn xia khát lâu nên rồi đó là cần đào về tao này chứ mà anh lại over lâu à mà rồi chú anh nung thei nung là tung địa lâu nè chú cần thiêu hậu châu ngại nghe chăn thì thế u lúc đó cần là anh châu đó nè hang engine hi kan siam chon main hang engine hi Fesino 110cc này han engine này nang carburetor te khate han amana hi ai an chau ani ti kha sia tur ani a pian hmang hin ang lo ni me chu kan lo se do ni liu thei siam lai video ka ron da hawa hian akar laga thil poimo tak tak ka soi lang tel thina tung kan video thlir ho tura po hian thil poimo tak tak ka soi tela chu wang chuan skip lowin uluk do kan ngai thla phei don nia asi do kan lo chok to wa thil poimo da ko ron soi don skip lowang liu thei anun thei lo chuan anh ta tol te check hi a tha ve a ama sabera chuan current line kan check phat don ni hi english an koi lo ni ta hi ni sang koi la nia chuan ta plak a lut phei ta ni plak ke phi kan pot thlona nga plak ke hi sana vir lo zong bok kan her thlona nga mo chuan ta hina nge kan ti dong kan ti chuan current kal that le that lo kan in pot don ni current line kan check a current line that chuan chu mi zuwa current line this siam mai te lo mi jong current line kha ka siam that kan tum photanga chuan current line te kan ti tha zo nuwa full line check le phot tur ani kan chabi kan onanga self thei chuan kan self fanga self thei lo chuan he battery lo to kan khi kang ri chu kan siam check lại kan hmu ker lo pon che du khop mai a zoom nge check ta parin chukal tha hemia karena kal that chuan a plug ke phi thaim ti te phoka fin fi ve thong a plug ke fin fi tur chon a plug te kan thlona tilai si ra him so pang si ra him plug alo on ta plug sa kan het hlom le phot don ne him plug kan chuk tu anga kan chuk tu nga plug wrench kam ko khan kan vit lu tanga ma nalarem chi lo do che ve lu tuk ta ni scooter ho hi ma sakso to han khara ko tin her thei te ma thei sam chum plak chu aram se do her chu hi thabera mo the te ku kholo pat a lo ma a her lu lampang a tight phei chu film kurangai ni thapuya her chiam chi khani lo ko da her thei tok ching kan heranga bak chu uluk tong tai tang hi plak ania chuan a plak ke pa hian akan vo anga
Kan het toin kan vuông mà chuan hết thì hiện check lâu hi tiếng check lâu hi en top thei lo block hiện outline mà mỏ về thôi anh body à hiện em mỏ engine à anh em outline anh thấy ngay tu ra han anh tí xí đó nè anh lộc ô khuôn outline nên chassis cái outline này vết ta rong khổ nó lại rong hết mi khổ lâu nó lại cho mình thấy chung rồi anh tí xí ta à check kết ta bằng số chập hot cả đối tượng căn hồn mang tên kỳ chín lúc à anh rồi lại còn ông thoát rồi yo khu con mũi mô tuy ông về đâu bao nhiêu khu con mũi em khu focus thêm tuồng bắt nó focus sẽ thấy là tùy tem dòng ẩm tắt chuan carburetor chip hi kan engine pot ang slider hi heng ho hi ka upat to chuan rang ve du khop mai mo slider ran ma na san upat no hina keng tel ve sim po ka slider rang hi chuan aran thei ma na chan pakhat po upat na kha chu thu sana lo da taila hei air filter man ka video ma sa han ka soi chau to da air filter abal tuk chuan he thing carburetor a lut lang phei ve slider te kha an rang du em mai ni kan enang hemi pahnih hi kan honga het pila la oma na to nem chung herangai chin ti hian kim chang lo do le ka ti kha ka du si lo wa enge mo pai mo la te mu ve hi ka du thin sia chu wa chun no thil sam zel do ni thil yo thei siam ba video lak te hi dik tak sai chun hau tak ve a na de hi rei mo chu wa chun in tan ka ron ti sam ni kan lo hlok pui ve te kha ka du sia tik te po hi mani zir pe chu ti ve thei lo tu ka mo lâu thiam ka lo du pui chau ni chu khai en ro slider khu rang tru tak ani hemi khok satlia te hi om ve ta adum hi mo mar chu khu afal khu kan huam rang hle mai ni helai slider hi aran to chu theng khat chuan a slider ringo thi an thla ka akhan problem a phu ru chuang lo ti hriat tur helai aran to chuan in look like slider ina like to ti hian up down char cha ni slider kha lai bang hi rang tel ve nge ti hriat tur ni mo lai bang chung hi chuan nung mo a nu fe nung thei engine lum nuwa nung thei le si nung thadu le mmc khatiang te kha omani chuan carburetor wang hi ani du khop mai carburetor wang hi ani pakhat thin ti kha hriat tur ani carburetor thak khan a thawa mai ni carburetor ka sei tong khan carburetor a hian a genuine man sam a genuine man sam a ti ba kha ka sei thleng lawang chuan a chak lo em thei bok heng ho ra na wang hin mo ta chu lampang te da piston ring compression te a that viau vek chon mo a chak lo san thil dang kan siam vek to a chak thei bok si lo wa kong phe a chon a pa ngai a kong chowa hian
hi a chak lo thin lu tuka min pot zol lei thei lo kong chho do theka pe chuan chuk te ngai a mani zo po hian nor te ngai thin ti te po kha a om thin ani thang khata chuan thil dang that vek chuan hemi carburetor wang hi alo ni ve thin ani mo hi tiang ko pa ran to chuan anung mo a engine lum nu a chuan nung du phian zel maro chu a chak thei lo kong chho a bikin kong phia chuan tlan de pur pur thei tho kan en chho zelang tenki po hi tu ya oma kan daw na ngai don tenki po hi mo tu mi po hi carburetor problem chu ber chu ani mel khop mai hi ka sai tong khan mi thar thar ringo khan ziom lo ai chungi rang tel to thin chi ya carburetor genuine kan ngai tuang carburetor chu kan la thla fel la carburetor chu mi pe ka bun zo che he pani dekho tui omani hi ka customer thin ten nia ma lo hang kan siam to boka anung thei ma sen nung mo a tiang khana om a sai tong khan ti nun engine lum to nuwa chuan nung thadul tuk thoni ma se chak tur han chakwa thei lo boka chuan anung thei tami lo ni anung mo khi na sa tangai thei tu ka ron ti to carburetor khanga khata kan che ka po han thak ngai don to ka lo ti ve ka lo shil lok tho ni chuan ko sin ka sai khan a mu thei ngem carburetor chung ku kan hue ma he rang salu to kan slider chau kha rang ai lo ka ti to kha lampang poi rang sa em nei ni di kam to chuan carburetor in an ha tho tur tak kha a thok thei to lo thin hela ma hen air filter pipe kha in connecta chuan boru ka hi pani mo air filter thu kham atanga air filter a bal lut tu ka kan ti fa that lawa bal lut tu khan ta hian vai vut ngap te kha lut pheya ai slider chereng kha kara de khan vai vut ngap kha alo in zep ve a lo ve a elam hi breng ta na chu mo nai bang in nok renga han vai vut ngap khan atel kha jon arang chak yol bi ga di chu ma chon hen khara pe jon he ta him thu hian he ti hina ron tlang ta stator pam jong han khu ta mi pa khut hian in hong ta ni vai vu chen khat kha he ta ko pa son chom bara te hi blue thla a block ate rang thak chon piston ding ti khat lo pha thin ni ka sei tong sei liang air filter ti fai ngun apoi mo lut tok carburetor plow te kan du ni chuan your thei engine lo kan du ni chuan mo